Ngaithlatute chibai vek ule. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur ngaihnawm tak mai min ziahsaktu hi Maveni Hmar a ni a. Ngaithlatuten like leh comment hnutchhiah leh vek kan tum ang a. Min la subscribe lo ngaithlatute zingah in awm a nih chuan min lo subscribe ve vek turin ka sawmin ka ngen nghal bawk che u a ni. Luke-a POV ngaithlang ule. Phur leh mak ti bawk si chuan ka phone chu ka hum nghet sauh sauh a. Engtin mawi tih a? Ka ti hluai a. Ka phur lutuk chu ka awki lo ring deuh nge ni? Min kalpeltu thenkhat chuan min lo nuih tha hlawm mai. Min transfer a, thla thar atang chuan Aizawl lamah ka rawn awm ve tawh dawn a nih chu. Ka u chuan a rawn ti nawn leh a. Ka van lawm tak, i rawn thlen zan la la in ka zampui chu ka va rinpui nghal ang che. A thlalak aina taka hmelthat zawk zia i hre dawn alawm. Phur zet hian ka ti phar phar a. I duh in i hmangaih hneh ve ngawt mai tiraw? Ka la rawn hmuhpui em em ang che. A hmel pawh tha in a fel hmel khawp kha. Ka u chuan nui hawk pah hian a rawn ti a. Miriami hnenah pawh engmah chanchin ka la hrilh lo va, kan hrilh ve lawk ang e, ka dah phawt mai ang, a tih zawm leh nghal zat a. Chutah a dah hma hma chuan, Nimin piah pawh khan u Miriami chu ka hmu sin, a ni phawt, bye, tiin phone chu ka dah khalh ta nghal a. Aizawl apiang leh Seilian ka ni a, kum 11 mi vel ka nih hian ka pa hna chu Champhai lamah an sawn avangin kan pem a, a boruak a tha in ka nu hriselna in a lo ngeih bawk nen inte sa in kan inbeng bel ta kha a ni a. College ka luh ve tang chuan Aizawl lamah zirna chhunzawm in ka pian leh sei len ve na kan chhungkaw in lianpui chu keimah in ka luah ta a, ka u in min rawn fin theih chuan a nawm phah sawt ang chu. Unau hi pahnih chiah kan ni a, ka u hi kei aiin kum riat ngawtin upa zawk mah sela, kawng engkimah ka u leh thian tha ni fawm a, kan inpawhin kan inngai em em a ni. Tunah hian PWD hnuaiah JE ni a, Aizawla rawn awm chuan amah pawhin nuam a ti zawk ngei ang. A thian tha zawng zawng deuh thaw chu Aizawl an awm vek si a. Mahse Champhai nula engemaw zat chu lunglengin an tap ngei ang ka ti ngam sak. Ka u a nin avang vang hian amah aia mipa hmeltha hi Mizo zingah ka la hmu lo reng reng a ni. Basketball player a nih angin a dung a sangin a pian a tha bawk a, star tu langah a hmelthat ang bawkin a ler ve zek a. Ngaihzawng chu nei kual deuh tawh nain tumah hi la thutak ngai lo a, a tan chuan nula chu infiamna chi khat ang chauh an ni. A game thiam ber pawh ni hial ang chu. College atanga ka chhuak chu ka thianpa nghaka chuan min lo hui zauh a, hrethiam tak chuan ka nuih sak a. Ka bike ah chuan loan in kan thian za ho inhmuhkhawmna thin hmun lam pan chuan nghaka bike chu ka um ve ta nghal a. Ka va thlen chuan thiante ho pawh chuan lo kim thap tawh mai. In va rei bik ve, kan lo nghak rei tawh lutuk cheu a, an lo ti nghal nang nang hlawm a. Ka bike chu hung felin an thutkhawmna chu ka pan phei nghal zet a. Engdang nghak khaw tawi tawh lovin number four ruihhlo chuan kan inchiu ta mawlh mawlh hlawm a. Ruihhlovin ka thisen a luh rual rual chuan a nuam tan chiai chiai nghal mai. Dam reih leh thawveng hala van theng renga thlawk kual delh delh hi ka inchan ber. Ka thiante ho an rik chel chul karah chuan phaitual hnim chungah muzang thal duaiin vansang taka chhum kal delh delh chu ka thlir vang vang a. Luke, i va ngawi vang vang ve, a khik ve vak na che nge? Ka thianpa Jesse chuan a rawn ti a. Aih, ka tha lutuk, tiin ka lo chhang mai a. Chutah ka bula lo mut ve pah chuan engei ngaihtuah veng veng a, a rawn ti leh a. Kum 21 ka tling ve tawh a, nupui neih pawh ka hun ve tawh mai dawnin ka hria. Ka hmeichhe hmangaih chu nupuiah neih ka duh si a, he ruihhlo hi ka sim chan hmak dawn cheu ni, min la ngai ngawt ang. Ka ti halh a, an vai chuan an nui ta hawk hawk hlawm a. Chutah Lawma chuan, I sim theih chuan ka pa thla khat hlawh ka bet e, a ti lung lung a. Ka va sim thei awm chiang e aw, sim thei tawh ngai lo tura kan ngaih edik hnehsawh tawh lutuk ringa pawn a sim theih chuan ka theih lohna bik tur a awm lo. Cho fe hian ka ti a. Ringai ti em ni? Jesse a na rawn tih chuan, Aw ti e, tiin ka lo chhang a. A chanchin pawh i la hre ve na nge? A rawn ti leh a. Eng a chanchin maw? Tia ka lo zawh chuan. Kar hmasa khan bike accident in a boral alawm, a rawn ti ta mai. Ringa thi maw? Ka lo ti hu thung a. Thi e, mi sawi dan chuan HIV positive avangin khama tlan liam lui an tih kha. A positive tih kha chu ka hriatna rei tawh, a rawn ti a. HIV positive maw? Ringa maw? Ka lo ti hu thung a. Ka hrawkah hnawhtu awm avang chuan ka thaw tha hlei thei lo a. Harsa tak chuan ka thaw hrawih hrawih mai. Thlanfim hian min bual nghal pup pup bawk. Ringa kha HIV positive a nih chuan keipawh ka positive theihna chance a sang viau ang. Vawi tam tak hriau inhman tawmin kan lo inchiu dun tawh miau a, ka awm reng a nuam thei tawh lo. Ka damdawi rui te chu ka harh fim nghal kawk kawkin ka hria. Thiante bula awm pawh chu nuam ka ti thei tawh lo. Chhuan lam engmaw siamin ka thiante chu ka haw san ta a. In lam pan ta lo chuan ICTC lam ka pan ding nghal a. Zam tak chungin office chhungah ka pen lut a. Hawihhawm takin ka thil duh min zawh chuan ka thisen ka test duh thu ka hrilh a. Ka lo positive hlauh pawn min hriat chian loh nan hming lem leh phone number phuah chawp ka ziak lut nghal a. Ka test hnu rei lo teah result chu lo chhuak ta mai. Result hre tura doctor ka hmachhawn lai te chuan ka tawngtai ru mawlh mawlh mai. Doctor in HIV positive ka nih thu min hrilh chuan ka nghing lawih nghe nghe. Ka mit nghal sulh bawk. HIV positive ni mah la, AIDS vei i la ni lo tih hria la. Damdawi te ei tha pe a nih chuan i dam chhungin AIDS vei lovin i awm thei dawn a ni. Tiin engemaw hi min hrilh mawlh mawlh a. A thusawi tawp lam phei chu engmah ka hre mumal tawh lo reng reng. Ka bing chuk chuk a, ka sa pup pup a, ka alh chhuak lo chauh hi ni ber. Chutah ding chhuak hluai hian, Ka pi, tunah rih chuan i thusawi kha ka bengah pakhat mah lut lo. Mahni awmfal ka mamawh rih tlat a ni. Naktukah ka rawn hmu leng che. Tih leh tlan chhuah chu ka rual ta nghal a. In ka thlen chuan tumah venthawn tur awm hek lo. Aw rawl chhuah meuhin hmeichhia ang maiin ka tap ta hawm hawm a. Awmngaihna pawh hre lovin chhuat dungah chuan ka vei tawn chen mai. HIV positive ka nih si chuan ka hmeichhe hmangaih ber Zampui pawh ka nei thei dawn ta lo tihna nih chu. Ka nei a nih ngat chuan hei ka natna hrik pai hi ka kai ve dawn tihna ni si. Ka sual man leh ka thil tha lo tih man chu sualna nei lo hmeichhia ka nuna ka hmangaih ber hian a tuar ve ka rem ti lo a ni. Zampui nupuiah ka nei ang a. Ka ruihhlo tih te simin hlim takin nun ka hmang ang tia ka lo chhuang tuah te chu a thlawn vek a lo ni ta. Tunah chuan ka hmalam hun ka lo chhuang tuah ve thin zawng zawng chu chhe ta vek a. Beidawnna lui kawr thim chhah mup chu zawhin ka hma lamah chuan beiseina mei si de ve ve pawh hmuh tur a awm tawh lo. Thim hian min bawh mup mup a ni mai. Enge ka tan dam ve reng hi sawtna awm le? Ka dam ve reng chuan ka chhungte pawh engmaw palh ah he natna hi ka lo kai ru ve thei tlat a ni. Chutiang bawkin ka thian tha leh ka hmeichhe hmangaih pawh ka sual man ka turah chu keimah ngei hian ka tuar tur a ni. Midangin an tuar ve tur a ni lo. He ka natna hrik pai hi ka hmeichhe hmangaih ber hnenah ka kaichhawn hma ngeiin ka then fel tur a ni. Zampui chu ka call a, min chhang ta lo chuan message min rawn thawn ta zawk a. Last period kan nei mek a, ka zo tep a rawn ti a. Message hmanga thenna thu thawn mai ka tum zuau nain college hrana kal kan ni vangin duang pawn kan inhmu tam thei lo nen. Kumkhua atan ka then fel dawn a nih chuan a tawp nan, a tawp ber nan vawi khat chiah tal chu hmeichhia kha a hmeltha tak kha hmuh leh ka duh vang zawk chuan In college thlangah ka lo nghak ang che tiin message ka thawn let ta zawk a. Awle boss tiin rang tak chuan min lo chhang a. Ka mitthlah chuan Zampui nute lam ngo ving veng mitmeng bial fiah kak mai leh pian leh mizia nu hnap mai chu lo lang a. Ka lo hmangaih nasat zia chu ka inhre thar uar uar mai. He ka nun hi bul atangin a bul ret atanga tan that leh ka van chak em. Min hmangaih em em tu engtik lai pawh ka tana awm reng chhungkua ka nei a. Hmeichhe hmeltha leh pian fuh tak min hmangaih tu leh ka hmangaih em em ka nei bawk. Chhum leh paiah lah ka buai ngai hek lo. Chuti chung chuan hlimna dang beiseiin ruihhlo lamah ka lo tlan a. Ka chaw ni, ka chawh tlawk tlawk. Tuar zia reng ka lo ni. Ka nun hi tan tha leh thei nila chuan ruihhlo hi mel tam taka hlaah ka hel char char ngei ang. Zampui hmu tur chuan an college lam panin ka inkhalh chhuak nghal a. Rei pawh ka nghah hmain ka lam pan chuan a sam dum. A mawi tawk chauh a kir phe siau siau chuan a rawn tlan a, a ha var rual tak lang chuan a nui ver ver bawk. A hmel tha lutuk chu ka mit ka la sawn thei lo. Kuah chawt a fawh vawng vawng tluk a thil chak ka nei lo. Mahse chu chu ka tih loh tawp tur thil a ni si. Ka bula lo thlen chuan ka ban rekah vuanin thawk a la ham ham a. Min nghak rei tawh em Luke? A rawn ti nghal a. Ka thleng ve deuh chiah a ni. Ka lo ti sup a. A mitmeng mawi tak chuan ngaihthat loh hmel tak hian min en phawk hra a. Thil dik lo awm em ni? I awmdan a van mak. A ti lawi rat a. Ka inhaw lutuk chu anchhia ka inlawh ru mawlh mawlh mai. Theihtawpa insumin ka insang mar a. Zampui, inthen ang. Ka ti chhuak ta hrawk mai. A mitmeng fiah kak chu meng zau kawkin min melh phawk hra a. Engtin mawi tih a? A rawn ti ha a. Hmeichhe dang hmangaih ka nei a, ani chu nupui a neih ka tum a ni. Khawngaihin min theihnghilh rawh. Ka ti lawi rut a. Luke, kan inhmangaih dun em kha? I nupui ni turin min tiam tawh kha. I fiamthu ni tih min hrilh hram teh. Tiin a biangah chuan mittui a luang ngei ngei mai. A mittui chu hruk hul sak a, nghet taka kuah vawng vawng chak chuan ka kut chu za et et mai. Ka fiamthu hauh lo Zampui, chu hmeichhia chuan nangin min pek theih loh. A nula thianghlimna chu min pein tunah hian ka fa thla hnih mi pai mek a ni. Harsa ti tak chuan ka ti thei hram a. Ka aw chhuak leh ka lan dan thunun tum chuan ka inhum ruh ngawt ngawt mai. Dawt i sawi, ka hre chiang tawk che, a rawn ti chang fak a. Ka daw lo, ka lo tih chuan, Luke, ka hmangaih che a, ka then thei lo che ni. Khawngaihin fiamthu thawh kual hi bansan teh, a ti lawm lawm a. Mangtha tur chein ka rawn kal a ni, tiin ka inher a, ka bike ah chuan ka lawn san a. Ani chuan ka kawr banah min pawt fan fan hian mittui tla zawih zawihin, Luke, khawngaihin, a ti tham tiak a. A kut chu thing thla nawkin hawi let tawh hauh lo chuan ka tlan ta nal nal. Mittui avanga khaw hmuh phei ruaiin in chu ka thleng thei hram a. Sofa chuan ka thu hnawk a. Ka thinlung chu chemte vih tlang zawk ni lo. Vih tlang chu la na lo mah mah. Chemte zei thler vek a, acid tui leih leh ang vel hi ni. Ka phone ah chuan Zampui message leh voice message te lo lut zawt zawt a, ka chhiar ngam lo. Min rawn call pawh ka pick up ngam hek lo. Mi dawihzep leh bawlhhlawh ber chu ka van ni em? Kei mi bawlhhlawh hi i hmangaihna dawng tlak ka ni lo. Lalpa, hei chiah hi ka dil che. Zampui min hmangaihna hi lak kir sak la, min huatna thinlung peihin min huat tir ngawih ngawih rawh. Kei misual an che dawng vanga a nat hi phal lul suh. Vanneihna zawng zawng peihin khawvela hmeichhe hlim berah siam ang che, a phu em em si a. Ka thu hle hle thei lo a, ka ding a, ka vei kual leh thul. Ka thaw leh hawlh hawlh thin. Ka rilru hah lutuk chu ka u hnenah engkim hrilh vek thain ka hre ta a. A tawpah chuan ka u number chu ka dial ta ngei ngei a. Aw hello Luke. A rawn tih chuan sawi tan ngaihna pawh ka hre lo. Ka u aw dam duai ka hriat chuan ka puak keh vek ni mai hian ka hria. Hmeichhe lungno ang mai chuan ka inhnit ta hlawp hlawp a. Luke, Luke, eng thil nge thleng a, min hrilh teh. Mang an hmel tak chuan a rawn ti a. Ka u, ti deuh tiauin ka ngawi leh vang vang phawt a, ka tawng zawm thei thlawt lo. HIV positive ka nih thu chu ka hrilh thei thlawt lo. A rilru na lutuk tur chu ka ngai ngam hlawl lo a ni. Luke, Zampuiin a then che mi a? A rawn ti ta tawl mai. Aw, tiin dawt chiang bal chu ka sawi ta ngawt a. HIV positive ka nih thu hrilh ai chuan chu thu sawi chu awlsam ka ti zawk miau mai si. Hmangaih ve lo tu che chuan i hmangaihna lei mittui kha phu hlawl lo. Theihnghilh la, ani ai tha hmeichhia chu i tawng leh thuai ang. Tiin min hnem mawlh mawlh a, thu dang pawh sawi thei meuh lo. Mahse eng ber nge sawi ka hre mumal lo. Ka engkim hi buai ching chi vet hnawk nuai a ni ber e. Ka dam ve reng chuan hnawksak leh ka mi hmangaih te tan natna mai thlentu ka ni dawn a ni. He ka nun bawlhhlawh leh tenawm hi ka ti tawp tur a ni. Dam hi thlakhlelhna reng ka nei tawh lo. A dik alawm. Ka ti mawl tawp a. I rilru kha lo ti na tawh suh aw, ka rawn chhuk anga engkim a tha vek mai ang, a rawn ti zung zung a. Ka u nen kan inbiak zawh hnu chuan video in thla ka inlak a. Vawiin hian ICTC ah ka thisen ka test a, HIV positive ka lo ni reng tih ka hre chhuak a, ka ruihhlo tih man ka turah ka seng ta nih hi. Nun hi bul atanga tan leh theih ni se tiin inchhir tlawk tlawk mai la. Awmzia awm si lo. Ka nu, ka pa, ka u, ka hmangaih lutuk che u. In tan zahna leh tuarna thlentu mai ka lo ni ta nih hi. In bula awm hi chak teh mai la, he ka natna hrik pai hi ka kai dar ang cheu tih ka hlau si. In beisei ang ka ni pha lo hi, min ngaidam mawlh ru aw. Ka hmangaih vek che u. Zampui, ka nunna ai pawn ka hmangaih che ni. Vawiin a thenna thu ka hrilh lai che a, i mittui tla zawih zawih te kha hmuh hrehawm ka ti tak zet asin. I kianga ka awm ve reng chuan ka kai ve ngei dawn si che a. Dam reng chunga thih ai chuan thih hlen law law ka thlang ta ni. Ka thawk tawp thleng pawhin i hming ka lam fan ang. Mangtha, dam takin aw. Ka hmangaih che. Hmangaih tlak loh hi min theihnghilh hram ang che aw. Tiin ka record zawh chuan ka phone chu ka switch off a, ka khum hnuai drawer ah chuan ka kalh hnan ta hmak a. Miriam-i POV Ka phone a rawn rik chuan ka en vat a, Devin-a a ni tih ka hriat chuan ka nui sak mai. Devin-a hi naupan tet atanga ka thian tha a ni a, mahse kei chuan thian tha satliah aiin a sa in ka en a ni. Champhai an pem hnu pawn Aizawl lamah High School leh College chu la kal tho a, engtik lai pawh hian kan inzui chawt thin. A hmeltha in a palian si, nula lah hian an hel nasa thin hle mai a, chung nula te chu thik eng ang mai la ka ti lang ngam tlat ngai lo. A chhan chu ni chuan thian tha ang chauhin min en thin si. PWD ah hna neih tak chinah chuan an khua a thaw vangin kan inhmu tam thei ta lo a. Mahse phone call chuan kan la inbe ta reng a ni. Darkar rei lo te kal ta Aizawl lama rawn insawn tur thu min hrilh khan min ti phur em em a ni. Enge ni ta Devin? A phone ka lak rual chuan ka ti nghal a. Kan inah khan lo va kal la, Liu kha lo va thli thlai lawk teh a, a bialnu nen an inthen a, a tuar em em a, eng thil tha lo emaw tih duhna rilru lo pu ang tih ka hlau a ni. Ka call leh phone a switch off tlat mai si a. Ka ngai ti tha lo riau mai. A rawn ti nghal zung zung a. Awle, i tan chuan engpawh ka ti thei alawm. Mahse i rilru kha ti hrehawm lutuk suh aw. Naupang chhia ni tawh lova, i ngaih ang em em a rilru no chu ni lovang. Tiin ka lo chhang a. Ka insiam sawk sawk a. Devina te in lam pan chuan ka scooty chuan ka tlan ta nghal a. Ka thlen chuan door bell ka hmet a, min chhang tun awm si lo. Vawi tam ka hmeh hnu pawn chhanna ka dawng lo. Ka rilru chuan ngaihthat lohna a lo lut nghal a. Devin-a chu ka call nghal a. Devin, door bell ka hmet a, tuman min chhang miah lo. Ka ti nghal mawlh mawlh a. Eng thil pawh tawk se cool raih thei reng. Devin ka hriat thin kha lo chi ai ve thei a ni tih tunah ka hre ve ta chauh. Miriam, police call nghal rawh, tunah. A ti tuar a, Police lam ka call ta nghal a, an rawn thlen chuan kawngkhar chu tichhia in kan lut a, Devin a hlauhthawn ang ngei chuan Luke chu fan a lo inkhai reng tawh, chhan tlak a awm tawh lo. He thu lungchhiat lutuk hi Devin hnena hrilh chu ka huphurh tak zet a ni, mahse ka tih ngei a ngai si. Kut khur hlawk hlawk in ka phone chu ka phawrh a, Devin chu huphurh chung chung in ka be leh ta nge nge a. Hello Devin, ka tih rual rual chuan ka nau chu tha em, khawmaw amah min lo biak tir teh a rawn ti nghal a. Devin, a pawi ka ti khawp mai. Ka ti chuai raih a. Engvangin maw pawi tih a? A rawn ti tuar a. A aw chu vin mah mah a ni. Luke chu mihring a tling zo ta lo. Ka tih chuan, Aw Pathian leh! Tiin a rum hawk a. Luke thisen hi thlawnin a luang ral lo ang. Ka nau nunna la tu he dawithiam pitar hian a tuar ve ngei ang. Ka nunna chhalin chhia ka cham e. Luke, i phuba chu ka rawn la mawlh ang. A ti chang khawlh a. A aw vawt tak phena huatna leh tumruhna inphum ru chuan min ti mur sung sung thei hial a ni. Devin hi ka hre chiang a, a thusawi hi ti ngei ngei bawk ang tih ka chiang a ni. Eng ang chiin nge phuba chu lak dawn ka hre lo na a, Luke a rilru ti keh chhe vek tu hmeichhia chu ka ni ang tih hlauin a chan chu awt lo tak ka ni. Zampui POV ngaithlang ule. In ka thlen chuan pindanah lut tlang nghalin khumah chuan ka buk tlawp a. Lukhamah hmai phumin ka tap ta hlawp hlawp mai. Ka thinlung chu puak keh chhe vek a ni. Luke hi ka hmangaih em em a, pasal a neih hial pawh ka tum a ni. Nizan maiah pawh min hmangaih zia leh inneih vat a duh thu min la hrilh a ni si. Engatinge hetiang teh thut a min then leh mai ni ang le? Ka hrethiam pha thlawt lo a ni. Ka mittui chu hruhulin ka inpet ruh fan fan a. Ka phone chu la in Luke chu ka call a, a pick up duh bawk si lo. Voice message ka thawn ta ngawt a. Luke, i awm dan hi ka hrethiam lo. Khawngaihin lo let leh rawh, ka hmangaih che sin. I lo che sual palh a nih pawhin ka ngaidam vek ang che. Hetia inthen leh mai tur chuan ka lo hmangaih thuk hman tawh lutuk che ni tih chu ka thawn a. Ka message chu ngaithla lo a, min chhang hek lo. Nang hmangaih tur che in min zirtir a, i tel lova nun dan min zirtir tel si lo. Khawngaih takin lo let leh la, i tel lova nun dan min zirtir thiam phawt la, min kalsan chauh dawn nia, tiin ka thawn leh a. Min la chhang chuang lo cheu mai. Ka call nawn leh pawh chuan min la chhang chuang lo va. Ka rilruna chuan ka thisen zam nen lam min fan chhuakin min tur ut ut mai. Heti teh thut a inthen chu hriatthiam a harin min ṭhawng em a ni. Chu hmeichhia chuan nangin min pek ve thei lo, a nula thianghlimna chu min pe a, tunah hian ka fa thla hnih mi pai mek a ni. Chu thu chu ka bengah chuan a rawn ri nawn tluk tluk a, ka na lutuk chu awm ngaihna pawh ka hre lo. Ka thinlung chhungril kilkhawr ber thleng chuan a na ngawih ngawih mai. Luke-a nen hian thlariat chhung chu kan lo inzui ve tawh a, a hmeltha sar vang mai te kha ka ta ni lo va, midang ta ni mai tur atan chuan ka phal hlawl lo a ni. A tawp ber nan tiin voice message chu ka thawn leh ta hram a. Luke, min hmangaih tawh lovin min then mah la, kei chuan ka hmangaih reng che. Ka hmangaih ber che min titu ngei hian hmelmahin min tihnat theih ai nasa in min tina ta nih hi. I fa paitu hmeichhia chu nei la, hlim takin awm kum khua ang che u. Kei min tihnat ang hian tumah tina tawh lo hram ang che. Tiin ka thawn leh ta hram a. Nimin mai pawh khan engmah kan karah boruak danglam a awm hauh si lo a. Thenna thu min hrilh lai pawh khan ka mitah tak min melh ngam lo a nih kha. Ka nu office bang a lo haw pawh chuan ka room ah ka tawm reng a. Lo chiau au emaw rawngbâwl tur emaw pawn chakna reng ka nei lo. Ka zawiin ka na ngawih ngawih a. Lukham kuahin ka mu kawm ngal mai. Ka nu chuan ka room kawngkhar chu rawn kik dat dat a. Zampui, i awm tiraw? I tha em? A rawn ti a. Aw, ti chauhin ka lo chhang a. Ka nu ngaihtha lo chu rawn lut a. Ka ṭahna ka mit bui lak leh sen ram mai a hmuh chuan a meng buai nak mai. Ka khumah chuan rawn thu hniamin min kuah a. Eng thil nge thleng a? Eng rilru natna ngei nei a? A ti chul mai. Ka nu kuah chuan ka tap ta hlawp hlawp a. Ani chuan ka hnungah min chul hliau hliau pah hian, I theih phawt chuan tap rawh, kan tap thawl ve hawk thei a nia, a ti malh malh a. Ka nu sawi ang ngei chuan duh tawka ka tah hnuah tlem chuan ka thawl ve hawkin ka hria. Nu, ka rilru hi na lutuk a ni. Hmeichhe dang hmangaih a nei a, chu nu chuan a fa thla hnih mi pai mek bawk tiin ka hrilh ta vek a. Min hrethiam tak hian min kuah nghet chauh a. I na ngawt ang tih ka hriatthiampui che a ni. Lo innei hman ni ta ula emaw, lo laklawh ta ula, then leh si che sela chuan tun ai hian i dinhmun chu chhe zawk ngei ang. Mahse thil a pawi tak tak hmain inthen hman hi a tha zawk daih a ni. Min hmangaih lova min kalsantu hian kan mittui hin phu lo, hriat zui reng lan phu hek lo. I rilru ti pau khauh la, theihnghilh tumin theih tawp i chhuah dawn nia, tiin min fuih mawlh mawlh a. Nu, engtin nge hetiang rilru natna hin tur chhuah theih zawk a? Nangmah anga tur chhel nih ve theih hi ka duh ni, ka tih chuan ka sam chu a chul hliau hliau a. Tikhan lo mu hahdam la, ka va inthlak anga rawn ka va bawl ange aw, ti pah chuan a chhuak ta nghal a. Ka nu hian kum 70 mi lek a nih laiin min pai a. Mahse an rethei em avangin ka pa chhungte chuan an duh lo va, kei pawh chu kan fa ni lo tiin min thlauh thla hmak a nih kha. Ka pa pawh chu nupui an neih tir ta nghal a. Ka nu chuan rethei avanga hnawl nih chu na tiin kei min neih hnu chuan tumruh takin lehkha zir zawm leh a. Sawrkar hna sang tak thawk thei khawpin a inhlangkai ta a ni. Tunah chuan pangngai takin kan khawsa ve thei tawh a. Mahna lo hnawltu ka pa chhungte pawh chuan an rawn be tha tharin kei pawh chu an tunuah min han pawm thar leh a. Ka nu chu lo inchhungeng ve tlat tawh si. Ka nu hian ka pa kha a la hmangaih reng a ni tih ka hre chiang hle a. Tun thleng hian mipa dang reng reng ngaihsak lovin min tulpui ta thak a ni. Khawvela mipa hmangaih ber pawh hmangaih lo ang hmaka ka nu pawh awm theih chuan ka hmangaih ber che ti chunga heti khawpa min tina duhtu hi ka theihnghilh thei tur a ni tiin ka infuih ru mawlh mawlh a. Ka phone a liuk thlalak zawng zawng chu ka delete ta vek a. Ka phone memory a thlalak ka delete ang hian tun atang chuan ka thluak memory tang hian ka delete ve tawh tur a ni. A pawi ta ber zawk chu phone memory anga ka thluak siam a ni lo hi ni. Devina POV ngaithlang ule. Liukaw rawng chu champhai lamah kan la chho a, a tana kan tih theih hnuhnung ber chu a thlan thuk taka laih chu ni ta mai si. Ka nu leh pa lahin tuar tak te in an tuar a, ka hnem thiam loh mai bakah han inhnem tur ber pawh kan awm chuang lo. A ruang chu ka han en thin, a thih hnuah pawh la hmel tha vang mai si. Mitthi hmel aiin tui taka muhil hmel a pumah zawk hian ka hria. Mahni nunna lak duh hial khawpa thinlung natna thuk siam saktu Zampuii lakah phuba ka lak lohna chhan tur reng ka hre lo. Ni e ka nau natna tawrh ang che hi tawrh tir ve in a na tuar lai chu kut kuang kuahin nui chungin ka thlir ngei ang. Luke, i phuba la lo hian i u hi ka awm lo vang. Pathian hming chalin ka sawi e, i phuba chu ka rawn la khawp ang. Ka ti ru tlawk tlawk a. Thinlung kehchhia ka nu tap reng leh ka pa rilru na lutuk tap chhuak lo tura insum hmel te chuan ka thisen zam tin hi phuba la turin min tur tluk tluk ni mai hian ka hria. Ka nau phuba hi ka lak hma chuan ka dam thei ngai lo vang. Ka nu leh pa tuar hmel leh ka nau ruang dai vawt vek tawh chu hmuh hreawm ka tiin min ti na a, ka thawk a pik mup mup mai. Awm ngaihna reng ka hre tawh lo. Ka inthiar fihlim vat loh chuan ka mualpho mai dawnin ka hria. Ka bula thu Miriam-i hnenah chuan, Miriam, ka nu leh ka pa hi lo ngaihven deuh teh aw, hawi thaw ven lawk ka mamawh ni, ka ti ta ringawt a. Kalpui ngai em? a rawn tih chuan, Aih ka tha, mahni awm fal lawk ka mamawh mai chauh a ni, tiin ka lo chhang a. Mavala tal hian rawn zui ve che sela, A tih chuan lu ka lo thin khum mai a. Aizawl atanga min rawn zuitu ka college kalpui ka thian tha tak tak te chu ka nuih sak a. Kan chhuak tho veng lawk ang e. Tiin mipui tam tak ka nau ruang min thlahpui tura zai dup dup chu chhuahsanin ka room ah chuan ka lut a. Mahni awmfal chuan ka rilru na chu chhawk lem lo mahsela ka thaw i pik lutuk leh ngaihtuahna bing mup mup chu tizia awm khawp mai. Chair ah chuan ka thu hnawk a. Ka mit chu ka chhing vang vang a. U, a hming chu Zampuii ni a, a hmeltha in a nalh teh mai ni aw. Ka hmangaih nasat ang bawkin ani pawn min hmangaih a ni. Hmu ve la chuan nang pawn thai ti ve ngawt ang. A thlalak ka rawn thawn ang cheng a, mahse thlalak aina taka tha zawk a nia. Tih a ka nauin min hrilh kha ka beng a rawn ri nawn awn awn mai. Ni e, he khawvela i hmeichhe hmangaih ber mai chuan i nunna chu laksak ta che nih hi. Luke, i tan hian hmangaihna hi van lo nun ruang si em? Engah nge hmeichhia heti zo zai zingah Zampui ber kher i lo thlan le? A pawi a ni. Hun hi her let thei nila chuan Zampui i tawn loh nan theihtawp chuahin ka dang char char ang che. He an chhe dawng hmeichhia, Delili ang maia nun ruang hian a phu tawk hremna chu la hmu ve mawlh ang. Mite chuan hmangaihna hin hlimpui a, an nuihpui a ni zawk ngai. Ka nauva tan chuan lungngaihna, natna, ṭahna leh thihna a lo chang ta zawk a nih hi. Aizawl lama ka hna zawm a hun chuan Luke a sun a, lungleng khawhar an awm lai a, ka nu leh ka pa kalsan chu ka hreh ngang mai. Kan awmpui Burma nula tawng tlem tak chuan an lunglen khawhar chu hnem dawn lo hul hual mai. Ka nutei fanu, a pasal sual lutuk avanga sum chhuah a, a fate pathum nena lo kir leh chu ka nu leh pa bula awm turin kan ti tlu ta ngawt a. Ani pawn nuṭa te nupui, an mo te hrawn ai chuan ka nu leh pa bula awm chu a lo duh zawk daih a, a ṭha ang reng phian mai. U Mami lah ṭawng duh leh harh vang tak a nih mai bakah a fate pathum harh zet zet nen chuan ka nu leh ka pa chu lungleng hman pawhin an siam lovang tih ka hriat chian avang chuan ngaihṭha takin ka awm theih phah. U Mami fate chu mipa hlir niin a harh rual leh hlei rual tih takah an nung ṭha vat vat hlawm khawp mai. Ka nu leh pa lah ngaih tak tein an ngai a. An in au, an in umin an inhau deuh reng mai a ni. Aizawl lamah ka chhuk leh dawn tin hriat rual rual chuan ka haw leh hun a, ka thil hawn sak tur chi hrang hrang hawn sen rual loh chuan min chah kur nghal dup mai. Nuihin ti za in nun an ti hlim khawp mai. Ka chhuk hma ni chuan ka nau lui ka thlan ka va tlawh a. A thlan chungah chuan thu in thlan mual theng thaw nuam tak chu ka thlir kual vel a. Luke, thian i ngah bawk a, i khua har em lo ang chu tiraw? Keini chu kan khua har em asin, nangmah vang hian. Aizawl lamah ka chhuk thlak a hun tawh a, ka awm loh hlanin ka nu leh ka pa te saw lo enkawl thang che aw. Tiin ka rilru chuan Luke-a thlarau chu ka be mawlh mawlh a. Thlifim chu rawn thaw heuh heuhin ka sam chu rawn chhem che thei hial a, ka ding nghal zawk mai. Luke, nangmah i ni em? Nangmah i ni tiraw? Ka tawng hi hre vek a ni tiraw? Tiin ka phun chhuak sup sup a. Kan naupan lai hian vai film pakhat kan en dun a, a changtupa chu thih hnuah amah bawk a rawn piang nawn leh a. Kha film kan en khan rilru hneh dun ngang mai. Kei chu lo piang nawn leh thei la chuan sava ah ka piang nawn ang a, van sang takah ka thlawk kual ang a, a nuam ngawt ang. Ka ti fiam chul a, Liuka chu ngawi ran a. Kei chu ka thih hnuah chuan thli ah ka chang ang. Ka ngei deuh te chu thlipuina tawkah changin ka chhem thin ang a, ka ngaih deuh te bulah chuan na lo tein ka thaw thin dawn a ni, a ti nih kha. Kan naupan lai hun ka ngaihtuah chhuah chuan ka hnuk a ti ulh tlat mai. Tun mai a thlifim min rawn chhem tu pawh kha Luke a ni thei tak tak mai lo maw? Luke, i lo kir leh thei tawh thlawt lo vem ni? Ka phone chu phawrhin Luke-a min rawn thawn Zampui thlalak chu uluk takin ka en vang vang a. He hmeichhia hi khawi hmunah pawh hmu ila ka hai hauh lo vang. He hmeichhia hi i thlan chungah ngei bawk khupa ngaihdam dil turin ka rawn hruai ang. Thinlung kehchhia a siam ang chiah che hian a thinlung hi ka hmet keh sawm vek ang. He ka kut phah ngei hian ka ti mawlh mawlh a. Aizawl ka thlen thlak chuan thian tha ten min lo hmuak nual hlawm a. Hotel ah zanriah tui hnai tak kan ei khawm a, kan hlim tlang khawp mai. Phone in inbe pawp reng hlawm mai la, college kan zawt tang kha chuan kan la inhmu khawm leh miah lo a. Sawi tur kan ngah hlawmin kan ri laih laih hlawm mai. Intur lam lah duhthusam in a tam bawk nen kan ri deuh laih laih hlawm a. Mavala kai deuh tawh chu phur zualin a ri leng lung mai. I rawn chhuk chu Champhai nula engzat tak mittui tlang maw? a ti lung lung a. Mittui tla tur khawpin tumah ka siam lo. Nui suk chungin ka lo ti sam et a. Ka kai ve tan deuh nge ni? Miriami chuan min rawn nghawk zauh mai. Enge ni ka naute? Tih a lo fiamin ka nuih hawk hawk a. I rui ange aw, duh tawk rawh, a ti chang fak a. Tlana lah pek chuan, I inti ta tu nghal ringawt elo, Miriam? Tiin a lo la fiam zui. Inti ta tu lam a ni lo, a zin chau nen a taksa hian zu hi zo lo deuhin ka hria. Rui hnep khawpa in chuan in lamah buaipui zuitu neih ve loh hi inbelh tir tawh suh u, a ti hlak hlak a. Min ngaihtuah suh, ka in enkawl thei alawm. Naupang chhia buaipui ngai angah chuan min chhuah lo hram teh, ka ti cham hle a. Chutah Zaniei chuan, Haw u karaoke ah ka lang u, Devin-a welcome na hla kan au tialpui dawn a nia, tiin phur tak chuan a rawn rawt sarh sarh a. Midang ho lah an lo phur phian mai. Karaoke ah kalin zai leh lamin hun hlimawm tak kan hmang a, nuam ka la ti phian zui leh nghal. Zan tlai tawh takah chuan kan inlian leh reh ruiah chuan ka pen lut a. A khawhar thlakin thlan mual ang mai a reh leh khawhar thlak ni hian ka hria. Mahni mai chuan a reh mah mah a ni. Sofa chuan thatchhe zawr kawi zet hian ka thu hnawk a. Luke kha tunah hian ka bulah awm ve se ka ti tak zet a ni. He inlian leh reh ruih maiah hian rilru na tawp khawk khan mahni maiin a awm kha a ni si. Ka tih lai khan a rilru na hnem turin a bulah lo awm ve thei ni la, thil engkim hi danglam vek tur a ni. Zampui ka huatna chuan min rawn tuam thar leh a, min tina ngut ngut mai. Demaina POV Ka khum bula Zampui nen kan thlalak dun ka tar chu ka thlir vang vang a. Liukana then avanga a rilru na chu hnemin ka lama hip tura tan lakna hun tha tak chu ni. Mahse he hmeichhe hmel tha lutuk hian a thian tha berah min chhiar hmak mai si. Ka hmangaih em em a ni tih hrethiam hlawl lo chu buaithlakna lai ber chu ni. Chhan let loh hmangaihna, hmangaihna khingbai chu hei ngei hi ni. Pawlkua kan zir kum atang khan Zampui hi ka hmangaih tan tawh a. A hmelthat em avang chuan ka phu hlawl lo ni a hria in ka hmangaih thu pawh hrilh ngam lovin a lakah that ka chhuah a. Ka duhzia chu chetzia kawng engkimah ka ti lang fo thin. Ani lah chuan a thian tha ang bakin min en der mai si lo. A thuruk engkim min hrilhin min ring em em a. A mipa hmeltha tih te ka bula sawi siam siam chang te chuan ka lo na vawng vawng thin. Pawlsawm pahnih kan han pass chhuak a, ka pa chuan amah ang bawka doctor ni turin min duh a. Mahse Zampui hmel hmu lova awm chu ka zuam thlawt lo avanga zir zawm ta lo kha ka ni. Luka nen an inngaizawng tih ka hriat a ka rilru nat zia leh vansan zia kha Pathian chauhin min hriatthiam pui ang. Tunah Luke nen an inthen tih ka hriat khan ka lo hlim veng veng mai. Mahse rilru na hmel ngui riai mai chu hmuh hrehawm ka ti em em mai si. Ka hnem zo ngang bawk si lo. Thian tha ber angah min en si a. Ka hmangaih thu hi lo hrilh tai la, kan inthian thatna chu chhiat phahin min huat phah emaw a ni dawn si. A mi huat ni a, a bula awm thei lo ai chuan heti hian thian tha ni a, nitina hmel hmu pha leh a aw hre thei a ka awm ringawt pawh hi ka thlang zawk daih a ni. Ka tana Pathian ruat a nih tak zet chuan engtik nia emaw ka hmangaih zia hi hria in ka lama la rawn hawi ve mahna. Chu chiah chu ka innghahna awm chhun niin bang lovin Pathian hnenah ka ta ni turin ka tawngtai thin a ni. Kan inzui ngun lutuk hi kan thiante leh chhungte pawn inngaizawng emaw min tiin min fiam zauh zauh thin a. A tak ni lo mahse min dem fiam changa nuam ka tih thin zia kha ka lo hlim ru veng veng mai thin. An mi dem fiamna te chu a tak chang thei se ka ti ngawih ngawih thin. Khumah bawkin ka laptop a, a thlalak te chu ka en ngawih ngawih hlawm a. Ka en ning thei hlawm lo a ni ber. A vun ngo paw veu leh a mitmeng dum fiah kak mai leh a hmui phir thai sexy zet mai te chuan a hmelthat zia ti zual vel vek mai a ni. Amah a nu lian lem lo nain a pian hi fuhin a dik thlap reuh a. A engkim mai hi nalin a fuh vel vek mai. Min hi bet hneh hle a ni tih la fiah zawk ber ang. Ka phone chu a rawn ri ral ral a, ka phone screen ah chuan ual tih rawn lang kalh mai. Zampui ni tih ka hriat chuan ka nui var var. Ka lungphu chu rang takin a phu nghal zaih zaih. Hello, my ual. Ka ti zang vah a. Hi, my universe. Nui hak pah chuan a rawn ti ve a, chu chu phone a min save dan a ni. I tha em? I zia deuh em? Ngaihtuah tak chuan ka ti a. Ka tha lawm, awm lo ngeina tap rual ka nih tawh loh hi tiin a nui har har a. Eng ei tih dawn, i hman chuan bazar ila, chawhmeh leh kawr thar lei ka duh a. A rawn ti zang vah a. I tan chuan engtik lai pawn ka hman tih hriat chian vang a nih kha. Nui hak pah chuan ka lo ti deuh nghat a. Lo insiam peih la, ka rawn tlan nghal. Tiin rang taka inperh tho nghal atin ka insiam nghal zung zung a. Ka lan dan chu tha tawk em tih fiah nan darthlalang hmaah chuan dingin ka inthlek zawk a. Ka lan danah chuan ka lungawi tawk a ni. Han en mai chuan Zampui tan pawh han ei chhan tur ka awm bik lo asin le. Mahse mahni inrin tawkna ka tlachham lutuk leh amah ka duhna nasa lutuk hian min pawt hniamin ka insit phah vek ni a hriat chang ka ngah mai. Fit ruk hi inchis khatin ka tling lo a, ka hnar ngul sang vah leh ka mitmeng uk khak mai te chu hmeichhe tam tak min duh chhan a ni ve thinin ka lo inchhuan ve na thin a ni. Mahse Zampui bulah chuan chu ka lo inchhuan ve na te chu chhut chhiat vek a awmin ka tlawm ta ngawih ngawih zawng a nih hi. Ka car chahbi chu la in ka tlan chhuak nghal a, kar lovah an in chu ka thleng ta nghal a. Inrinni a nih vangin a nu pawh inah lo awm ve mial a, min lo hmu chu hlim takin min lo nuih var var a. Demain i rawn thleng der tawh lo, Zampui pawh inpeih tep ang. Nang hi awm lovang tih hlauhawm thin. I bulah Zampui i awm hi chuan ka thla ngam churh mai a ni. A lo ti bawrh bawrh a. Ka nu hruai min fak mah mah ni. Ka ti liam puat a. Tlangnel takin fridge chu ka hawng a. Kawk bur khat chu la chhuakin ka in nghal zat mai. An inah hi chuan ka tlangnelin mahni in ang maiin ka che tlangam a. Duh hun huna chaw ka ei ngam na a ni. Nang hi awm lo la chuan tuna rilru natna hi a tuar chhuak zo kherin ka ring lo. Kan nufa tan hian i hlu tak tak a ni. A ti leh mawlh mawlh a. Khatia min fak vak khan nuam ka ti lo a nia, min ti lang mi hrang huin ka hria. Ka tih chuan ka nu hruai chu nui ta hawk hawk a. Zampui chu inchung step atang chuan a rawn chhuk thla a. A sam dum hlap leh ngil tle siau chu thlah hnap a. T-shirt leh kekawr bul ha in ho lam takin inchei mah se la. A inhmeihin a nalhpui em em zel mai a ni. Mi lo nghah rei tawh em Demain? Tiin a ha var rual siau lang chuan a nui ver ver a. He nu hi chu ka van duh hneh tak em. Rei lo ve, kawk bur khat ka lo inzo hman. Ka tih chuan a nui hak mai. Anih chuan ka lila tiin ka banah min rawn kai a. A kut nel thepin min rawn tawh chuan ka mur seng seng mai. Ka lungphu chuan mu leh mal a nei leh ta lo. Nu kan kal a nia aw, kan rei lo ang. A ti zui nghal a. Bazar lam pan chuan kan inkhalh chhuak ta. Kum tam inhre tawh mah ila, a bulah hi chuan ka tal buaiin ka inthunun thei lo tep zel a nih hi. Kan inhriatna rei tawh teh reng nen, ka lungphu hian ngaia la nei thei lo cheu thin hi chu mak ka ti ni. Ni e mihring chu kan inhriatna rei leh rei loh lamah a ni lo a, thinlung inzawmna ngheh leh ngheh lovah a innghat zawk a ni. Bazarah chuan kut inkai rialin kan kal a, mi tam tak karah chuan ka hlauh palang tih hlavin ka kai lui a ni mah zawk. A duh leh mamawh te kan lei zawh chuan car ah kan indah fel a, restaurant ah thingpui in turin kan inzui lut ta nghal a. Aw lehkha ti zawng kha chapter one kan ngaihthlak theih lo ni phawt se la, min ngaihthlak sak tu te inchungah ka lawm hle mai, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia, inzavaiin hun hman nuam vek u le.